Idai chuan acha bi phor chhuakin billionaire motor nal tak mai chu pan ngala avathai rang tawak mai akar nei tu Serkan chuan achhung lama tang chuan achevel chu makti tak hian alo thlir renga idai la chuan a lipstick phor chhuak le in kara chuan thumoi lo tak azia chhun zom zat chuta Serkan chu tang atalo chhuakin aron hauta idai chuan kalbosan mai tumlai chuan Serkan chuan man betin police ne na report ta avawa idai la chuan thinrim na anei ti hriat tak hian alo chhang bor chuta idai chuan motor chhunga handcuff chu mu in aban ngala Serkan ban le aban chu athlun zom tapmak mai Serkan chuan makati hlea ma se idai omdana tang chuan alaga phubala ka tum ti a hrathiam chhota idai hian ano pan lain anu le pa te alo chan ve to anu te enkol na hnuaya seilianin an pahnih chau chuan an khosa a anu te hian pangpar dor nein idai po aboi ve thin kher mai vane thlak takin idai hian lekha thiam thei hlea athiam thei em awang hian university thabera alu thei pha university ya po hian lekha thiam thei bik lani chhozelin italia zirzom thei tur khopina inver ma se he hamchadna hi Serkan awang hian achan zota Serkan hi Turkey in sakna company lian tak CEO ni in zirlai re theizwal te hna scholarship a pechina ma se a financial manager thilti swal zewa wangin zirlai chen khatin an scholarship an dong lo ti ashilawa heng zirlai van duai zinga hian idai chu telve ni edai hian lekha zirzom zel na tur sum anei miaw lo wangin anuam ti em lekha zir chu achol san angai te hiala ati thei om chhun chu anu te pangpar dor enkol chu anita ni atumdana om theilawa wang chuan Serkan chu a hota ema akara mu khan avathai ran sakta ni chutia anin hnial boilai chuan Serkan chu assistant chuan ron callin a client in hotel a ngak ring ti ron shila darkar chan ve chhungin hotel a ron thlena ngai ti a ron shil phe chuan a ril ruwa boy nge mai akuta handcuff la chu phel theilo chi ni in abial nu hluin kumkhwa in apmanga yang ti alan tirnana a present dalani zui chutia chabi omlo chi ni ta ka chuan idai hotel a kalpui mai lo chu tu thlan tur dang nei ta lo atlai to ma na klai chuan idai chuan lift ta chuan chu du lovin alo la tangkat zui Serkan chu thin ur hle ma se stepa chuan an kal kau kawangai darkar chan vest stepa an lon nu chuan chhong som thum na chu ha tak chung chuan an thleng ve ta a client chuan rei ati to hlea ma se Serkan chuan an handcuff bun chu a client chuan a mu anga mirin tlak lo dewa anga yang ti a hlau le si edai chuan chutia Serkan an a client a hlau mai tur chungai ngam bik lovin ngai to na thate ka nei ta Serkan chu in kwa tirin handcuff lang lo turin a thup tira Serkan a client chu an va pandun ta a client po chuan nu pa in mangai ta kan ni don hi ti in ngai dana lo nei ve mai boka Serkan hi na a chil mi ni in a khawin a fear hle a client ne na changa aram le tur po chu an in rem theilo lekleka ma se idai chu a client chuan mel tha ti em wangin aram po chu Serkan ne na chuan a phalta sham ani bia fel to nu po chuan Serkan chu idai chunga chuan ala thin ur hlea anin thunzom na phel tu tur chu anchon kwa shep nowa annak mu zo lo zui Serkan chu athina urna sato nge mai thutna a anlo thut top lai chuan Serkan hnuai thokte chuan tala hong thiaman ron kalpuya ma se chupa chuan tala chi a hon thei thu aron soile si an panhia nin hian le te nu chuan edai cha nu lo thleng hlol meya ani chuan bakil mang hian ol sam te na ron phel tamai Serkan le edai te chu thohuain voi khatma in mu le to lawan du hial a me ro chu antum angin thila thleng don tat lo eda chuan Serkan kara chuan a bag le a phone chu alo thei hil tat lak tumin Serkan office a chuan meeting anei lai chuan awa in lan zui Serkan chuan meeting anei lai ya alo in lan awang chuan alo mel rum ngang mai a bag le phone chu a pelet ve maya ma se a lipstick chu a thil ti finfia nan a kol sak lui tlata a scholarship an cancel chu ama thiam lo ni lovin finance manager thiam lo ani ti chu a shilfia ngal bok a finance manager ten an meeting na tu lawa sum an se na te ti top vek turin a lo cha a finance manager la chuan scholarship chu haulam taka sum khoral na ngain a lo ti top mak Serkan chuan edai zu lekha azirzom lo ringot ai chuan ti in scholarship atan a malet fe atam a pek tur thu atiam ta hiala
mase edai chuan anun a chevek to ni angai tlatin tlai khon hu amin khongai le vel kha angai lo tipmakin a chuak tanal nal mai Serkan a chuan edai ngai dan chu angai thelo khirh meya thinrim taka umzuin ngai dam dila phut ti a shil zui mol mola edai la chuan a hna thok zong zong te shiata ala an khum shep zui an pu ber chu tia ne so taka mei che pakhatina an khum ta mai chu then khat an lo lom viau tlaya chuan Serkan a bial nu hlui selini chu lo langin atuka engagement party a local ve tur chuan ron soma anni pani hi kum tam tak lo inzui to ma se Serkan a hian nu puyetan a som du silava selini beidong chuan in then top rodin reilote a pasal huala nei ta ni pasala han nei don taksia chuan Serkan a chuan ator ve hle tura angaya ma se engte waka ma alo ngai lem si lo selini chu a thinarim letling zok idai belpa chu Italy tang chuan alo hove to awangin edai nena anom dun lai po chuan me chedang awamel le zeu zeu china ida in a she thiam don tia homa kangaya hatita dai edai chungai chalo takina ompha edai chuan bag chu han chik chuan Serkan a khan first aid kit chu du sak takin alo da tiam hua miril ru che hlom tap chu ani top lo ani ang edai chuan a chanu in a kom mu na zara part time in flight attendants na athok ve chana ma se a thoma sak per ni chuan ami huat ber chu tho na chuan lo chuang ve reng Serkan a eitur chu ma chuan ngoi renga da in rang takin atlan chewata parda phena bi runghal ma se Serkan a chuan chu flight attendant om dan chu makati dewa wa umzuin edai chui wa muta edai la pek chuan mun chep taka om thelo mi ani wang chuan atal boya atho ha wangin Serkan a chuan a pui ngal wat mai edai chu azia deu nu chuan Serkan a felna chuan a huat na te athai bo chen ta a Serkan a chu abial nu hlui engagement party kal tur ni in edai chu tuipui kama a let le lam thlenga lo ngak turina kal san ta a Serkan a po chu akal na tur ina chuan a lut ngal bok selini pasal hual tur chu angei om thiam vel khopa Serkan a mi huat ber pa chu party na chuan alo som lui vel chu ni in Serkan a chuan angei hle chuta I du tuira tuka nupui mu zo po ka ring lo ti in ala tong khum zui Serkan a chapo chu lo chuakin edai chu va kova selini no ba ma chuan ko in ida chu anupui hwal angin a soi ve ta mya ma se edai chuan makti hle ma se Serkan a do soi ang chuan a om ve mya bok selini mera thik na chuan Serkan a chu atilom ve viau naki na chuan Serkan a chuan idai chu coding in inrem siam na nei puya soma selini te kha thani nuwa ani nei don sia chu wang chuan kanupui hwal angin thani chung chu lo tangla selin bet nu pa hi in thentir ka du ani iti ani pho chuan ramdanga I le khazirna ka tum sak ve kang che ati a ma se idai chuan somna pom chu soilo Serkan a maya chuan a beng ta try nangma ringot in ngai to so bial panei lai ka ni vea I bial no hlui ne na in kara hian mo ka buai pe lo ati ta jek ama ero chu Serkan a le idai te thalak chu internet ta chuan lo darin in hwal lai angin an lo thang to si thona chang an chuak che chu reporters te chuan lo borin thla an lo lak sak na samaya Serkan a chuan idai chu nilo taka than tir du ta big lavin a motora chuan a shwai ta daya atu ka tuipui kamalo ngak tura shilin an chanchin diklo taka thang chu soifel turin press conference nei atumani atu ka chuan idai belpa chuan thulom omlo tak idai chu shilta chu thu chu bial nu dang alo nei ren ti ani idai nena anin chen lai lo khirh tur chuan alo la shwai zui idai chuan oi thelovin Serkan anina anin kar thu thanga wangin abial pa chu athin rim anga me chedang shwain thik tira tum mai maya anga hiala ma se abial pa chuan khatyang thu thang te ko oi lui ring em ni Serkan atyang million te chuan a du lol lawang che alo ti dai si chimte vi ang main idai ril ru chu anna ani Serkan a chuan press conference alo nei meka idai ne na anin kar thu thang chu dot fikani thu soya tum lai mek chuan idai chu thil tum nei ti sha ta khian alo kala Serkan a chu mi zong zong ma chuan ava fop tamai reporters te chuan an camera chu an selek ngal vat hetia anin fop ta ringot hi mi zong zong in makanti hlea idai bel pa po chuan a oi theilo engma soite lo chuan idai chu Serkan a chuan kai shangin hotel a thil soi pui tur chuan a lu puya idai bel pa chu a bel nu tharnen an tok ta Serkan a chuan thil omza a shethiam ta war mai ma se khatia anin foringot awang khan Serkan a chuan asum don na lama ator phasi aming ti thatle nan idai chu anupui hwal anga a omangai ta ida chuan shelle ma se apoi khoi awang chuan Serkan anupui hwal anga a omangai si ma se a scholarship chu andu lo ti so in
na tho tura du zok ti ashila anin kar boruak tak tak chu tu ma hmena an soila wang ti in ming an sign nan thlap idai chuan ina thlen chuan anu te hena Serkan nen anin hwal ti ashila anu te chu hlim ngei mai mu angai ni chu ti in zanra kil turin lo shwai horo atia atuk lama achian te poshil vein anni po chuan mak an tingang mai ashiat na alrei tup silawa achian te tan zon a oi omlo lulai ve bok e mani contract an sign vek to sia idai chuan thu di ka shil thiang to silo Serkan te chu mi fel dewania tia lo fak chiam lai chuan ama Serkan chu lo lang hlol achian te la chuan an la oi lo na sa idai ti ngai na shilo chu Serkan ka ra chuan a chuang ve top Serkan chuan anu muturin an in lama ala shwai dai zui idai zam to na kalain Serkan anu chuan alo la musit zui afa pa chu idai tiang mei chepang par zor mai mai nei ti ratum lo bur idai chu soi chia in mi changkang housing om tlak pu ani lo thu te chu a soi ve chiama idai ril ru chu anangei mai to mai ai chuan ti in an nin mun dik tak chu a shil ta veka Serkan anu po chu a tho hwai anu hian selini chu amonu ta na du bermiawa Serkan chuan anu pui hwal chu a hnuaia thok te hne na chuan hmel hriat tirin a personal assistant anga a tho tur thuwa shila mak an tingang mai an ma chuan buaina nein Serkan an ram lei alo tum ruk ring chu ami huat ber khan alo lei khal dai hei wang hian a hotel chuan a tur ngei don si Serkan chuan a client chu a office a somin in soirem puya tuma ma se anin biak fe nu po chuan anin rem thei si lo ahmalama thil thleng ka Serkan chuan a hre chuak thuta edai wanga an client anin rem le theya be sei tharta ti chuan tum chop chuk chukin engagement party kan nei do na local ve de che ti na som atu ka po chuan Serkan chuan naringo ta boy puya wang chuan edai ning chuan pula azwang khavela Serkan chuan ron chan ngal selini ta nu pa le an chandang te chu an ron la lang thut zui chuan lama in mangai em angten anom kwa le to vela anin kara mangai na chu soilo anin hwal na jungbun tur tak nya po chu edai chuan a lei chu pangai si Serkan chuan a credit card pe in edai chu dora avakala lunglu te ber chu avathang topa lunglu te lutuk Serkan na mu chuan amwal pho thla ka ti hetia ringo chu ni theilo ti in a nakal sanin edai chu tlereu dor changkang bera chuan a lu puita a ma se edai chuan lunglu lian deu an lo chop chwa te chu atta na za thlak ti in a tho ta dai ma se Serkan chuan pangpar anga siam lunglu chu thlan sakin edai chu abun tir ta a edai chuan hei khirh chu moi ti ve ngang mai Serkan edai lam tura akal lan chuan ami huat em kana nen chuan an la in muzui amani mai khan edai kar lui to tak chu kongla ya chuan a chetlat maya abul hnaya lo omrem chang kana chuan aron siam saka edai chu lom hle kana thanga atal ok don ti a in hre si lo kana chuan Serkan ati chiat nan edai chu man tangkai tumani kana le Serkan te hi anno panlai chuan in kom ngi takan ni thina ma se Serkan pain sum don na lama kana pa akhum rualin kana ta chungkwa chu an ta cheta hei wangyan anni shanu in kar po hi a chiat pha ta ni Serkan chuan a client te a chan mai lo nan a hnuaia thok te chu a ina govin project har an boy puya edai po chuan an party na tur chei pa in alo pui ve buka edai in siam lai chuan Serkan chu avalut hlol meya edai chu chhelawa ti vereng a kornhung te chu zip phui sakin adar ba te chu aba that saka amit meng chuan edai chu ati zam si hle pon lama chuan mi hausa tak tak an lo om khom to a an ti po a shol hlom khop mai edai chuan shi om ati ru tlok ani ber chuta selini chuan engthleng nge lekha izir ti in alo la zo chui midang ho chu university changtlung tak tak atanga graduate fe kan ni boxia edai chuan an rethe em wangin college po akal zom theilo kha ani sia a shi om ti lutuk chu akal sang ta top Serkan chuan umzuin a thlema an chungkwa in anin ro chunzel thi moi tak pe ka tum chuan edai chuan alo pom ngam lova amana to sia kapom theilawang ati chuan Serkan chuan magic trick chete so sakin edai anu iver ta ka chuan our dear ta an boruak ka chapman viawe mo anti lai chuan kana kan a client ne na nin kar boruak chu alo ti sukuk le tatlat chu a shiat vele Serkan chuan kana chu awapan tangala edai chuan lo thlem tumin lampuya so ma se Serkan chuan mi zong mo edai kaina chu apai thlak sak mak anwa selinin alo dan chuan ading le tho boxi edai chu awatlom tak tlai lo ni chuan edai chuan a chan te hna Serkan chu relin mingil nei lo tak robot ang mai ani te ti vela
Serkan chuan a hnung lama tang chuan a lo ngai thlareng ma se thinrim hau lovin edai kut chu fuana lampuya ta na som ta daya an lam dun lai chuan mi te chuan en thupin an lom pui hlom sap sap leya selin ni ero chu an lom lo mel viau chutia an lam lai chu anin mangai mel viau maya hanin mangai tak tak thei se thamai tur an party top lama chuan mi zong zong mu turin anin fop le a mi muatan in fop mai ni ma se an chung rila chuan danglam na a midangan ho nu chuan Serkan chuan idai chu RCN turin a hruaya zan khwa deuh tho chuan an ngai na zong te in shil tonin an ti ti na sa hle idai chuan Serkan bul om chu nuama ti sot viawa Serkan po chuan nuam ti hle ma se a thinlung om dan dik tak atilang du hau lo thung atu ka po chuan Serkan chuan azingai te in naringot chu angai tuale a idai po chuan minit tlem te atlaya wang chuan a hau bor a ma zana a dan lo ang takin nileng mai chuan hlimmel reng apudu lova idai chuan hrethiam lovin a chhana zot ta top Serkan chuan ka hnaya vak su kanu pui khwal tak takini lo kha alo ti shep idai tan chuan a huat thla ve viau Serkan chu naringot ngai tua mi ti taka ami huat ber kin anen chuan sungdon nalama anin elle chanta management ho sha da chuan project pakhat a chang don ti chu soilang luin reilo te nuwa kana beng chu a thleng ta kana chu bumin maktadwai tel a hlo tir ta dai chutia athuruk lo soi chuak zel tu a financial manager po chu aban ngal bok chumi nu chuan Serkan chu a hlim ve te dewa idai chu wak puya wa soma an ti ti na chuan mi in an nim nayang ti a hlau thin ti te soikain idai du thlanna za sakturina in tiam boka atuka chuan office an umlain selini chuan aron kol thuta zana anu palo len an tum ti aron shil chuan idai chu tal buain ni khoshelovin a tangal thut Serkan chuan idai dan chu lo hrethiamin a lo kwa ngal chot bok a lo harle chuan Serkan chuan a lo thut chil reng idai hi arirua ha lut tuk chuan ni khoshelovin china doctor te po chuan a chanan she theilo alo har nu chuan selini te lo leng tur chu engtia ma chon tur nge ti an ngai tu angai ta nupa angalang tur chuan idai chuan abung ro then khat te chu Serkan ina aswan nu angaya achanu pui nei na inda fel the chumi nu chuan idai chuan Serkan chu chokme le turin bazara shwain tai chokme tur en puya chutiang mun beng chinga chuan Serkan chu akal ngai silawa shioma ti hle ma se idai ala bazar tui boxia grab silo te chu ein Serkan chu ala bar zui in an ho nu chuan idai chuan athom no chu Serkan ruma chuan ada dar vela chumi nuwa zai ngai thachungin eironga bol ma se hrisil na ngai poimo tak Serkan ta chuan a eirong bol chu amom ma a Evrim chu angong batin atu ang chuan rong chu a bol ve ta topa chimtea chokme achan lai te chu idai chuan lo enin thiam man ti khop maya aru ka lo bi thatu anu te po chuan Serkan an eironga bol ta chu mak an lo ti viau mai hemi te pan hi in mangai mi alo hinu pa in mangai takan ang riawa anu po chuan ithai hian afa pa thlak danglam thei viawin a sheveta kaya selini te nu pan lo thlen chuan zanria chu an kilta a tui an tingang mai selinin in eirong bol tu chu avathiam ve ati chuan idai chuan Serkan siam ve kani thu lo shila selini chuan Serkan eirong a bol ngai a shesilawa makati nge mai Serkan nu po chuan idai chu ron fak hloin mi thatna lai a hai chuak thiamania haron tia selini chuan ha thik ngang mai a tho san ta dai baju makal tur ang te wa in soin Serkan mut pin dan chu ava check ta idai chuan athom no lo da lang thlap boxi kumja tan in ngai zon chung khan an kho sadun hau silawa tuna idai nen an dun le loi boxi chu sha thiam harati ve thlotani chuta anin tiam kamna lekha an sign chu muta idai chuan ron chu saktum ma se selini chuan alo pothek man si midang ho mu a chuan bakeng langin Serkan ne na chuan omzia chu azot ta a an ngoi thap ma se selinin lekha han chiar cha chu idai kut leina thunoi te alo zia ma sak cha chu lo ni in chol kartluanin ka kyanga I omanga chocolate min lazy ang ti vel mai lo ni athule hlate la chu in mangai te in kara zia thin ang mai ani bok nen selini chu ti fuwa in ti to veinin apasal hwal ferita chuan
mi padang laka aril ruwa pe zok ti man thiam thuain alom lo hle a chuan pa kana chu kolin engki mawashil nuwa Serkan ate intiam kamna le khathem chu thala in avathon bok kana chuan chu le khathem chu Serkan laka man tangkaya tumani